zovit kan lo le ta e tuntum chu Ireland-ah Catherine Webster-i Tualthah dan Rapthlak tak chanchin kan ngai thlo do na ni kumzabi som pakwa na lama thil thleng kha ni a kumsang ka zariat somli pakwa khan khote takte keylong county wexford Ireland-ah Catherine Webster-i hi alo pianga Catherine nu le pa hi mi pangai tak ni in nupa zahawm le taima tak mai an ni a sum le pai lama chuan hausa ber bur lo mahse fanau enkawl lama chuan theihtawp an chhuah ve a Naupang fel le thuawih tak ni turin an enkawl reng bawk ani mahse hun lo kala Catherine chu alo upat deuh chuan a mi zia thlaka thuawih lo em maya kutkem te nein na chung da chuan a thil rulai chu an man ta zeu maya anu le pate chu azalawin an thuawih lo em mai bawk sia a chung te point an mang an pui hle ani Catherine chu a chung ten an theihtawp in hanzil haw ve bawk mahse in siam that reng atum lova kumsang ka chakua somriat palia ru khe sin lungina atang ta hial ani lungina hian hun reilu tuk tang lovin an chu le maya an chuang nu lo kumsang ka chariat somluk pasari chuan anina omreng chu peilovin chuasan adu le tatlat maya heti hun lai hian tle rol mai alani hemi kumvek hian anin chu chuasanin nun thara bultam tumin Ireland-ah pe matum ta a England pan turin sumane miau lo awangin mi poisa ru le a poisa ruk chuan long chuna tu ticket ala a Liverpool lampani na kalta ani Liverpool hi ma lo chena thin thingtlang khote takte nen chuan ain thlau em awangin Catherine chuan nuam ati hle a Victorian hun lai hian mi hausa le erthei in kar zau ema mira thei chung kwatanga salian me che hle rol ve mai tan chuan hetiang hun lai hi hun seom tak mai ania chung kwara thei taka tanga salian ani awang te po aniang Catherine chu chhel phian thunga ai zonna konga hlotling em lem lo ma se ama in tununa tur chu mu ve zela ma se ma thil alo chin thande chu asim tak thei bik lovani che kang chu kumsang khazariat somruk pariat khan ruk thu boya bokman ani le a kumli lai lungina tang turin a chung thuam rel sakta ani lungina kumli lai mai huna pan nu chuan an chole ta a kumsang ka zariat somsari pani kan Catherine chuan London a na tho tura tam thua shi a pem le tur chuan a rildu a siam fel le ta ani a London khopuya chuan reilo te a thom tok na chu amu vele mai boka mina te kalkuala mi hausa ho intify ten ai lo thina thleng mo zat a tho nu chuan London khopakata helmet spita in son le in helai muna hian thianthar Henry le any porter ite chu sarta ani Mrs Porter in and chuan in zwin mi hausa ho tom no te su sakin identify ten ani lo thina hetia mi na te in loan kalkual rengta ka chuan mel thiat tharte an sarve zela avane siamin captain well best Notting Hill a cheng te chuan ompui turin an la le ta lo mai hetia captain well best ate na om lai hian mi pakhat strong nen chuan anin chara ani nen hian in nga zoin Catherine chu strong nen chuan an cheng dun ta a strong a chuan dan phallo thil da chu khoin a theyang tok in suma hai lut ve a anei kop chu an thok chuak ve renga chuti an pania an chen dun reng ta ka chuan Catherine po chu lo rai ta ani April ni som pakua sang ka zare somsari pali khan fa pa singa no te nei nu loka hian a strong le Catherine chuan in chena strong chuan Catherine te nu fa chu an ma nei enkawl tu na chhuah sam tok mai ani chuti an nei zong tu berena kal sam ta ka chuan Catherine chu a fa pa enkawl na tur suma tho chu alongai ta sia thiam dang nei hek talo chu anun hluya kele in ruk chu atan le ta ani chutia mi thila ruk reng tak sia chuan an man chuak le tangenge a April ni som pali sang hachkuwa somsari panga chuan thlasom pariat lai mai lungina tang turin chung thu an rele ta a thlasom pariat me uzela tan huwa chuan an chule ta a January ni som pariat sang khazari somsari pasari a chuan athil ruk wa bukin kum khat zela tang turin an shem le a Catherine nun dan hi le lamsong taka thir chuan a khongai thlak em a Victorian period hun lai hian London hi na satakin ma sona
Kovela kopui lian berte zing ai langkai hial ani hetiang kopa kopui hausa a soi ani lai hian London a chuan mir thei tak tak chengan tam thung lea are the te tan chuan re the ana du lea in tha le lian tak tak a line are the te ve thung chuan in chele top tak tak an lu ve mek bok ani kethini hian hetia lungin atan lai hian fa pa chu a then nu sara krisikuta ada tok maya chu lo su du khan tur anei si lo sarai nen hian mi ina in hlowa an kalko thin line anin tonga alung in tan sung zong hian fa pa chu lo enkawl sak ani kumsang ka zaria somsari pakua January thalawin her chhuah chuan kethini chu zera tang po chuan an chu vele ta a River Thames bul Richmond district a chuan a pem le a then nu sara krisisu adam lo awangin mi nine lo na thina chuan adam lo chung ai wa kal sak turin ain rem siam ta a ti chuan kethini chu sarai ayo chuan a kal ta a anna thona te hi Richmona mi hausa tak chung kwa an ni a an chung ko nu ber hi an thanom nu Julia Thomas nen anin ko mai hle a pi Thomas chuan am pui tur ma mo ti a hriat vela kethini chu chhor turin alo ko muwa pi Thomas te hi Richmona Mayfield ko te sa cheng an ni a van doi thlak takin pi Thomas hian pasal voi ni lai lo sun to a ama chewin ina hian a chenga an thiram khoveng te chuan ama chewin a cheng tho sia ompui nei adu khar chan hian se thiam lo hle ani mahse pi Thomas ve thung chuan hetia ompui nei hian a thiram khoveng te hmu alan zong pha so ain ring ve thung ani tin pasal pani lai lo sun to wangin an ro zong zong ma na khom veka ompui pakhat lek chhor chu atan hekne em om lo mai ba ka in chung lo enkawl fai tu tur nei chuan a thian te ne 90 hlim na hun anei tam sok de tur ai ngaya tin pasal su na lo ni na laya a ko har nem tu atan po adu reng rem bok ani pi Thomas chuan ka thini chu a chhor ta mahse chu tian han chen ho ta ka chuan an pani chuan an mi sia lo in min lo hle a rei lo te a chuan in mu thiam lo na a thleng ta nge a pi Thomas hi kum somnga vel mi ni in ama hi mese fel tak lein vong tak mai ani a that lai chuan zirtir tu na te alo thok ve to thina ama hi mesen vong tak thiang hlim na lampo ngai poimo em mai mi ani ke thenin in le vel ti fai te chu pi Thomas hian endik le vekin a thil ti fai lo lai le adu khop lo lai te chu a social verang boka tin ke thini hian a zirwak bik lova zanlama an then oma zu dora chuan kalin zuin tunen a suak fowa zanlei tak tak nuwa rui te ken ron ho thina chu chuan pi Thomas chu alunga te oilo zual hle ani saitawang khan pi Thomas hi ti thlip thlep tak mai ani chuti laina ompui nu ka thini ve tum chu alulul le thin se ve tak mai alo ni box sia chutia zanlama rui taka om reng thina wang chuan pi Thomas chuan ompui nu ka thini chu in sung and qualify turin aring zo ta big lova a thian te hena chuan ka thini mi zia in tlang sa thu chu shilta a thian te zong zong po chuan ka thini chu bana ompui dang zong mai turin thuron alo pe thlakhat a thong nu chuan pi Thomas chuan ka thini hena chuan a sor zui thelo thu a thut ta tok maya February ni somni pariat sang hazaria somsari pakua thlang chau a sor the tu thu shilta ka thini po chuan a pom ve maya mahse hun tiam lo thlen chuan ka thini chuan in hlona tur mun danga mu mai tak lo awang chuan hun engemaw ti chung chu pi Thomas ne na chen chu aladi le tangot maya pi Thomas po chuan Marsin hi thleng chu hun apek bela Marsin hi sang ka zaria somsari pakua Sunday lo ni chuan pi Thomas chu ati dan ngai te bokin chawin khom turin ain buat saya heni hi ka thini chuak tura ati ni kha ania mahse ka thini chu bungwa te chuak tura in pekfel ai na ti dan ngai te bokin zudora akal le hemi tum se thi zong pi Thomas po athin jim ta hle mai ka thini chu dan ngai te bokin ru te kinaron hole pi Thomas lo thin jim sa bok nen chuan in hau ta chiam maya aum puinu chuan ati thin jim em awang chuan pi Thomas chu biakin lama kal turin chuak taringot maya biakina thian te bula chuan anin hauna chung chang vel chu soilem lo chungin a thian then khata chuan
awm dana tang chuan thil dik lo awm ani ti chu an the thea anin khom pan nu chuan bi thoma se chu mun danga peng koi lovin in lampan na ho tlang ngala awm puinu ka thini chu aruite halo re deuh tonga thatakin in chu chu san fel the to be se na ho ani ina thlen vela chuan ruma in thlak turin in chung lam apan tlang hala ka thini chuan lo mu in rang takin bi thoma se chu aruma chuan a zui lu ta hala anin haule ta chiam maya ka thini chuan ha to tu danga bawk silo ariru boi hle mai bi thoma sila chuan aina om chu phalo bur to mai sia tingai na fok a hre to bawk silo nen ka thini thinrim lu tuk chiai bawk si chuan bi thoma silua tak mai chuan rei pui phong chuan a suta chak maya bi thoma se chu theile thelovin neng tin tin mo aruma tang chuan atlan chuak thei shama ain hnuai pan na tur step top chu thleng thei shama ka thini la rui bok nen a thinrim sa to mai si bi thoma se chu aruma tang chuan aron chuka bi thoma si step to pa ding chuan am thlapok maya man mo taka tha in bi thoma si lo bok saprang mai chu a thei pato panai na han chu zui le ta chor maya bi thoma se chu a cheta reng lo mai ka thini chuan a han en chian chuan a thiani ti a hre thiam hala tual a thatta der mai ti a hre chen chuan ka thini chu a chi ai hle a zel bang a lo zut ve nual to bok nen a hrem na to tur chu a hre chiang khat hle bok si chutia rir buai taka omlai chuan a thil ti sual thuk dan tu chu angai to ta a bi thoma se chu a thian tele a chung de hriat lem lovin aram thanda ya thakat don te sin fo thin ania chu ka thini po chuan hre chiang te a arwang chu thukruwa sin bo anga lan tir chu atum ta ani bi thoma se chu a that ani ti evidence som thei tu rang song chu ti bo ve katuma arwang chu pai bo dan tu rangai tu a anti vak ngai na chu a hre lo hle a ati ngai na hre lo top khok chuan thil thalo tak mai ngai to chuak ta atak sa chu chan soma pai bo ol berdon in asia chan som tariap mai le atak sabung sanga chan som te chu laundry copper manaya in suk na khola chuan a chhum ta top maya atak sabung sang te asua samzo chuan in chunga ti sen kai de chu a theihtawp in atify ta hala a chet na sat ema wang chuan a chaw to hle a inti hadam nan ti nan chen oma chu dora bok chuna kal le a zute in a hole ta a amu hil chun zom ve ta ani atu khwa lo war chuan ka thini chuan mete tu tha in ami tha pi thoma siru ho te chu me ya chuna hal ta a chumi ati zo chuan tak sabung sang a chan som ho te chu thingra ma thena khunga aleng lo ho te chu le ka khunga tu min ipa a khung ta rom boka a theyang to han khung khom nu chuan pi thoma silu le ke chok khung leng ve ta lo a ke su ko then om loka om te kan hama bol lo an vom khom na huna chuan a pai ta ringota chuan a lu chu bek thana khung ta bok ani mars nili sang khacharia somsari pakwa chuan portal state chung kwa to turin akala hemini hiana mi tha pi thoma si thom no le tlerak te chuan bel ham mai boka a chhuah dona chuan a tak sabung sang ata na bek pakhat chu akeng tel boka portal ho chung kwa nen chuan kumrup lai mai en hu tawlu awangin hammersmith awathen chuan a thian theu hena do shilin anin hnu lo chung khan pasal le fa te nein a pasalin a boral sam thute a shila orismona chengin a pasalin a ro zong hu chhe thute a soi boka pupor tar sung te po chuan an hmu lo na a lo rei to em bok nen an lo oi sak ve mai boka chutia an han ti hnu chuan sung ko pa ber pupor tar le a fa par ba te chu zudora kalpi a soma an chu khau ta ani zudoran panna konga river thames le bridge an zo lai chuan pi thoma se tak sabung an khung khom na bek then khat chu loya chuan an hmu lo lai na thlak ta zewa atak sabung sang zong te chu arwala aken the evek lo awangin alian thamdeu te chu a thlen na te na chuan ata a pi thoma se om bor fel a chan som chu alian thamdeu hlek awangin thingrem bom chunga aloma pupor tar fa pa ro ba ta chu thingrem chu station a thiar phei pui turin ati tarengot maya achunga thilom hrelem lo chuan ro ba ta po chuan station lampan chuan a tho so pui ve mai boka station pan tur hian river thames le paltlang nge ngaya chu ka thini po chuan rem changa mangin alo ro man lok vek mai hi alo ni a
ti chuan river Thames lei chuan zo le tangai maya kong chan ve vel an thlen hu chuan ka thini chuan Robert an hena chuan thingrem chu ama a ken mai theihtawp thu a hrila Robert a pawh chuan ngai tha takin a kal san ve le mai boka a kal liam ta mo tia chuan thingrem chu Thames lui a chuan ka thini chuan ti fu in ti takin a tlawthla ta a Tualthah na Rapthlak tak thup na na thil rom han te chu ka thini chuan hawtling a in ti hle ani chutia thlamuang taka omwang wanglai chuan maktak main river Thames sa a thingrem paithlak chu avaw koma chuan a ronin len suak ta tlat mai le chutia avaw koma thingrem lo in len suak ta ringot mai chu Henry Waitley chuan alo hlau maya a chunga omen tura an hon chuan mak ati na rap hle ani mihring taksa bung sang chan som noi mai chu amuta arang theyang berin police ne na report ta hala maktak main thingrem a mu hun lai vel bor tho chuan tuiken hamlama pol hlo paina pi thoma sike alo pai to khanu mu chuak ve tlat mai le ka thini thil ti sual chu thupreng the ani talo police hoin an thil mu chuate ngun takan han en chian chuan mihring pakhat taksa bung ani nge ni ti an theta mahse lu ber mu turom silo awangin tu ronge ti per chuan hre chuak mai theilova ni pui po an chia in an ko sunga Tualthah na Rapthlak tak mai chuan chanchin bu te alo khat ne hle police point ang tianga thleng nge le tu ronge ti hriat tumin an theihtawp in an suiji ve ranga hetian boi mup ton huwa po hian ka thini chu adwang te po ani ang chu Rismond chu sam tumna chang reng chu a hre chuang lem lova in thiam lo na nei ho lovin rong taka alo tha tak pi thoma si bungro omang ang te chu sumsim na na lo na mang ham mai ni a furniture reng ka te chu dor kai hne na te ashala a thilman to te chu paisa puk ti na te ada kham boka chu mai ni lovin pi thoma si thomno la tlero te chu ain bela thil ti so nei lowang main om veng mai ani ke thirina bungru a hralte la tura sumdong mi lokal chu a thenom nu pi fi chuan alo mu fu ta hlau mai le pi thoma si mel mu tur om ngai to lo ne ke thinin pi thoma si thomno ain bel fo mai chu a ring thel ta le pi thoma si bungro lam tura lokal te chu alo ti dinga tuin nge bungro te chu hral han zo chuan pi thoma sin ti nan changa ke thini kongkabula lo ding lai chu a kok tamaya PFC le bungro hral tu te in belai chu ke thini chuan kongkabula tang chuan ngoi regina lo thiranga PFC chuan a ring thel ti a hre thei ngala police ne na a report ngai don ani ti po ring thiam hala man mo taka in siamin a fapa hruaya Liverpool pantu rel chok ma sabera chuan a chuang ta Liverpool atang chuan Ireland lampani na kal le ta hala ni Rismond lama chuan PFC chuan police a chuan a lo report tangeya pi thoma si in te chuan han enkawl vel ta kota chuan ka thinin pi thoma si atha na aman ngei mai hreipui chuan chuak ta ain chunga an han lu chuan me chemna ru halna hnu ma champang te chu an huta tin an in sungna laundry ko para bangsir vela thau champang lo bet noi mai bok chu an hule pi thoma si chu atha ani ngei ni ti an fin fiata ani chanchin thal lokom tu te beng a fer hle an ko chunga Tualthah na Rapthlak tak mai chu an chanchin bulo tu ber anita ke thini lo churin hel tu dangom hek lo le an veng chung mi te ho interview na chuan ke thini chuan pi thoma si sathaw air phone tel te chu azur nia soi to kanom ve boka ke thini chuan a that nge ni ti police te chuan an confirm nu chuan amazon na chu an tan ta hala pi thoma si na chuan a le khaton pakhat alo thei ngil lau maya chu le khathona chuan Ireland-ah a chen address siang tak mai na lo ziak boka police chuan Ireland-ah police thu nei tu te lam chuan be pop ngal thoya thilom ziate hrilin Ireland lam police department chuan mars ni somni paret khan ka thini chu apu te farm an manta ani ka thini police in an man lai hian pi thoma si thomno la therap te chu alo lein bel thlap niin an soi boka ka thini Tualthah dan Rapthlak tak mai apute an hena police hoin an han thil chuan azakin athinarem hle avanu ka thene fapa po chuan kol du lovin an hasuk ve ta hiala apute berina en kol du tak sila ba chuan riang vai ten kol na huna anda sak tamat mai ani
Catherine chu London an thon ki le a Tualthah thu boyan siam saka July ni sang ka zaria somsari papo khan avoi kan nan chung thurel sakani Thathum kalta a London in thana Rapthlak tak thleng chuan pui beng alver hle a chanchin thal le ram chhumi pui te ti ber alani renga Catherine Webster-i chanchin chu me 2 point an ngai ven emo ti mai tur ania Sweden ramdal fa pa me point a chung thuan rel na po achim hialani mithen khat ve thung chuan Richmona Tualthah na thlen na mun pithoma si chene in chu yang tiang takin nge omti enkawl te po an om ve boka Catherine chung thuan rel hian thil ti sual tu chu ama nge ni ti an chian emawangin trial po an ne re lem lova Medium to South West Museum la ming thang tak point khovel pum huwa pa Tualthah tu la ming thang lem an siam an da khom da Chamber of Horrors ami turin Catherine lem hi an lo siam man hialani Catherine Tualthah dan Rapthlak tak hian London kopui adeng chuak ne hlea asung thu relani ma ho po hian chanchin bua te chuan me se sur Rapthlak tak zuina satlu tuk awanga hetianga omangin an chuak mol maya rampumin thil te sual tu Tualthah tu tia an traffic chung point Catherine chuan court room a dot soile in thil te sual tu ni lo ti in atang ve tlat maya ama ngai na ma chu Tualthah tu ni ti chiang the ma se a Tualthah lai le pithoma si tak sabung te apai lai mitang mutu anom miu silova baka pithoma silu hi aturuk na athre chuak mai bok silo ne pithoma si ni nge ani ti chiang taka han sei fak ngam anom lova chen khat phei chuan Catherine chau lo he Tualthah na hian in nam noi omin an ring hialani Catherine la chuan dot soile in azuin na thin don nei te pa Mr. Churchale Hammersmith an thenom pa reporter te chu Tualthah tu a chuan pu vele ringot mai boka vanei thlak takin thu thatu pakhat aron nang chuak lau mai le Maria Darden lukhum don nei tu ania Maria i chuan Catherine chu kar kalta adora kal thu soin bungru la tlero adu te na ro chun song da chu Birmingham a tiral turin akal tu thualo hrila Kodruma chu thuan sei chuan Catherine chu Tualthah tu diktak ani nge ni ti hairol ani talo ani Catherine chung sang he ni ruk chung got ngai tu ani a ani ruk nia chuan jiuri ho an lo le ta anni ho chuan Catherine chu thiam lo an cham tir ta veka a shem dan turan puan don chuan an shem na ane pha be sin arai thu ko ta chuan dot an soile ta a naw sar tu ten han en dik tir chuan arai lo ti chual som takin a chuak le ngala ti chuan Catherine chu khailum turin a chung thuan rel ta ani defense team lam chuan Catherine chuan thiam lo na ani lova a chung thu po ngai to thale turin home secretary ne nan dila mahse an dina chu nol sakin khailum tura chung thuan rel chu an kaltang puita ani ato pato ba chuan Catherine po chuan pithoma se chu that ngei ni ti apuang ta hiala pithoma sine na anin hau dan tele arong taka tha dan chu kim chang takin apuang ta veka July ni somni pakua sang khasari somsari pako khan one word prisoner Catherine Webster-i chu an khailum ta ani Catherine chu khailum ani nu thlengin pithoma siru chu mu ani lova river Thames sa khana tak sabung dang rolin apai thabe turan ngaya kumza somthum pakhat lai liam nu October ni somni pani sang ni somkhan Catherine in zuai na thin dor chu an sa tha a kudamata na an man thina chuan thildum solde hian sara an han en chian chuan me cheluru ro ani nge ni ti a the thea heru ro an mu chu hian kumsang khazaria somsari pakwa mi dei to khani a DNA chui ngai na om to lo mai ba ka pithoma si chung te hi tu tenge an ni ti hriat ani to lova ama ero chu an luru ro sara chuan thaipuya vok na ni om tak mai nu ma oma tin aru ro wa hian collagen an hiam hle a Catherine in laundry ko para aro chim to wang ni ngein an ngaya pithoma silu nge ani ti an puang ta ani